ti lai chuan tianu an ron callin chu email nei tu chu ala she chuak chuang lo na in design department lam laptop a chu email mang chuan login ani thu a ron shilta a zenana a ho nu chuan yeshwani chuan chenga kol ngalin naktu ka chol milodil sak thengem le o kho group lama ti tur ka neya ti in avashila yeshwani chu man mo zetin atlan lut hlok receptionist ne na chuan nimin lama document da arun kal to thu shilin document ron latu nula kha mu le lok adu thu a shil boka master receptionist chuan appointment letter a nei lo chuan alu theilo tur thu alo shil si a yeshwani chuan ka reidon hleinem ka va muluk ringot dona lom ti in receptionist phal lo chung chu lutlang atum ria receptionist chuan i lutlang lui chuan security te ka kawang ti in alo dang beta chuti lai chuan zenan aron lut ve che a appointment letter chu keiman ka pe lom ti in yeshwani chu akai lut ta me a engei lo ti don keima ka chin fel thei ka ringa sin ti in yeshwani chu azota yeshwani chuan document kha ka kuta tanga chhuak ani si a mani chin fel ka du a ma se kanin shiani ti hi kan company mi le sa ten shelo se ka du nia o atingal boka zenan chuan document ron la tu nula kha ala sha thei ta ken ti in design department lama yeshwani chu a shwai ta ngala jang bowen chuan lo mu in a lo chuak wata director li chu nathila kan department a te aron kalve no ni mo hei henula hi tunge ni a ibel nu ni mo aron tingal vela zenan chuan in department kingpui 888 designer ni hi ati chuan bowen chu a mela phade ngala ma se an kingpui ni si an department a aron shwai chu ati fulo zia shilin an design enton na hun rem chang siam saktu ma te alo pu kwal vela zenan chuan nimin lama in department atangin email an donga an original material document peturati an ni a document lo dong tu nula kha kan ron zong zo kani ati chuan bowen chuan ngoilok te director li enge moi ti le kan design an la chhong mai nga sin alu theilowang engwangin nge mo email po chu kan thon ngo tanga ati tatlata yeshwani chuan email thon tu ip address te chu a han soi chat ta kha chuan jang bowen chuan in zawain in na cho san ula ron in tlar ro u atita a anaute an ron in tlar thap nu chuan bowen chuan kan department chu kan kimta e chik takin en ula in mizon chu in muani chuan ka bang ngalang atira pa zenan chuan uluk takin en ro le ti in yeshwani chuan an zawai chuan a han en kwal ta hloma chiang taka a en kim vek nu po in khanula kha mutam ya lo zenan a ne na chuan a om lo ati taringota jang bowen po chu ain ti thei kher mai zenan chuan bowen a ne na chuan sha thiam na dil ngalin bowen po chuan apoilo a thaveke ma se tu nuwa chuan hetiam boy thlak deuh hi chu design department a ron shwai lu du kher to suang che boina an thlen mai ati khera yeshwani chu thina kheisak khoi mai du nga ruma zenan chuan yeshwani chu shwai son tangala company pon lama chuan yeshwani chuan poeti thu so yin an company lama thil thleng chu va shil vek lo atum thu te asoya zenan chuan in thiam lo lutuk du su kan company thiam lo zo ka lom ka te chwa puilo kang chu chu ati te zo ka ma se yeshwani chuan na inga em kha valu toro keima omri ka du ani ati thunga akal san zui ngala 888 lam aron langa an boruwa ka diktalo an ngui thua pa yeshwani chuan chu tiang chu thil thlen dan chu ni e apoi ka tilutuk ka thiam lawani ati ban chata Mr. Shu chuan hethila hian yeshwani hi dem vek theini in ka shelo experience la nei tlem ema he boina angat phe hi chuan sha thiamna om thein ka sha aron ti a chief lee ron tong ngalin engthil nge kan ti to chuan anga hun rei ta kan boy puin kan local pui to a
kan boy pui chung rei zai shilom ni ati por le ngal le a Yeshua ni chuan Mr. Shu ban na ka thelut mai do nim ni kan company ka ti ming hliau mai mai ani ati taringota Mr. Shu chuan Yeshuan he kan company tlabal to hi ti ming hliau bel cha tur chuang a omem ni ma sei bang ani chuan customer kan nei to me alawang ati thunga Yeshua ni chuan in thlashung takin chinfil dana omlawani pu in Roman na dang kalau siam le don nia ati le a Chief Lee la chuan kar le mai in ti siar na nei to turani a athar bo sai le ila tuma mo ti in arin lo mel mai mai khopa Shagurun tong veta eng po ni se kan temple te takte a hian Buddha lian zet mai dalu kan tuma kan zo lawani e Food Washing City project te po kan khoya thatakin kan ti lo tlin mai alom eng dangan ni lo tuna kan na hi chu kan tan chona lian ma ni aron ti ve boka Chief Lee chuan ani te chuan nge kan la ti reng na po kan nei lo ni chu ho ve kila ni mai ti in a thowa an project an boy puina an thil tar te chu apot thla sok soka chuti lai tak chuan zenan chuman mo zetin ron lut nola Mr. Shu ne na chuan an boy na a Yeshua ni pu vek thei ani lo zale an company thiam lo ani thu te aron soi ve ngala Chief Lee chuan tham lo zetin eng thil lom om nge kan company ta na ti thei nei ati na ron changa Mr. Shu chuan lo khap fata zenan chuan Mr. Shu ni thum chunga tan Yeshua ni hi ho min phal sakro ni thum nuwa chuan in buat sai na thazok ni na ron kir le ang ati ta dai mai chenga chuan ni thum atan mo a ai o tur tu nge min pek do na aron lati zui boka zenan chuan Yeshuan ne na chani du em avati a Yeshua ni chuan o du e alo tingal thuaya an pani chuan ba sa tanga ron chukin zenan chuan khopui dai fema azin pui ta da ya an tumram chun thlengta a nutling le patling te chuan hnan lo thok lui luya zenan chuan a hmel shet te chu a han bekwala an ni puinan lo lom khop maya Yeshua ni chuan a han en chuan thingpui fe siam na hmun lo ni a khol tel me lawin kutinan lo siam mal veka Yeshua ni chuan makati in ro pui ti hle zoka Binshell milk tea siam nana an man thingpui hmuna thok te le thingpui fe siam tu te an ni thu zenan chuan a shilpa zel boka patling pakhat chu Uncle Liu ti in zenan chuan a han awa Uncle Liu po chuan Director Lee ilokala ni mo ti in an thingpui fe siam thar lam ber mangin thingpui tui taka han siam saka Uncle Liu chuan anu puina sachin zate sumlak lutam ai chuan thingpui tui tak siam chua chu an nu padu tu sambir ni thu te shilin nangni nu pa po hi in ho huna thingpui tui chi hona siam ve nge in tumani mo a han ti ve boka Yeshua ni chuan a nupa kan ni hleinem ani hi party A ni a ke hi party B ka ni a omzia chu na tho turmin pe a adu angin ka thok don tina ni chu ti ina han shil fe a Uncle Liu la chuan ke le ka nu pui om dan ang thawani chu ala ti shama zenan le Yeshua ni po an nui liam ve ringot to Uncle Liu na kalsan nu chuan Yeshua ni chuan Uncle Liu ne na anin sha dan te zotin zenan chuan Binshell milk tea project a khoi ve la ya Mr. Wangan tuna an kal na hmun atlo pui thu le chumi tanga Uncle Liu ne na anin sha tak dan te chu ashila helai hmuna ka shwai chan che chu Binshell milk tea chungchang she fe turin ani Uncle Liu ne na tang hian a thei anga thuk sha tumla inzirnan mangla ka du wangani ati boka Yeshua ni chuan notebook kengin an thingpui chungchang chu Uncle Liu chu zotin zona tam tak an project ta na tangkai tur te azota Uncle Liu ne na tanga athil shat bel te chu azia thlap buka zenan po in Yeshua ni tumru na chu mu no mati in athlir deu renga zanlama po borak thoveng le shisel tak noya an ti duna zenan chuan naktuk maya
inti siak na tura in ring tok to empty te azot buka Yeshua ni chuan a in pe to thu le a hu phur ruk feu thu te a soi ve buka kan om dan hi an dewa nei Shanghai kho pona kan om chungin balcony tangin kan lati ti thei thau nya mule a han ti le ri a Zenan a puina wang chuan lom thu a shil tel buka Zenan la chuan ka pui che ni lo ne nei chan chuan jangbo wen hi a chol veri theido na lom a ti zeka atu ka okho group lama Yeshua ni thopui ten kim thap to a Yeshua ni che an ngak to a khuna thlendon to wangin Yeshua ni chuli nai na khol china switch off ati tlat thu te soin anril ru ha boy ru ema Zenan le Yeshua ni chon ron thleng ve ta an ron tlan lut thlok hloka Yeshua ni chon a phone battery azo to thu te soi ngal mol mola tianu porun kalin Mr Wang aron thlen chep to thurun shila Zenan chuan ka valut masange zam lo la hadam ro thata ken ti yang che ti in alu sana meeting room lama ron langa jangbo wen ron luta engrim nge nam hi avarim cheve sav ekri manam aron tilut le kher khera 888 lam no thutlar thap te chuan an ei lo kher mai en po an lo en thadu manglo jangbo wen chuan chibai ron buk ve sar sara Mr Wang ron luta a za takin an lo ding thapa pafel le fing takani ti shat takin thura u aron ti thuaya Binshel milk tea hi ala nau pang hle a chuti chungin mi puin an lo hlut ema hei wang hian a chin che na bik siam tha in ka sha a voina hian nangni ka nei cheu hi kalom ani ka ring tok bok cheu nya le kan ti tur chu I han ti tani la a han ti a zenan chuan anni hi 888 advertisement laman ni a bulran tirve chawan ni a kan ti ma saktir do nim ni ang Mr Wang a han ti a Mr Wang chuan han soi ma sata che u ati chuan Yeshua ni chu aron ding fata a han soi tan che don chu jangbo wen chuan a Mr Wang company no pangte an ni si chuan an tan chuan vo in ni ang hi thil tar lam takala ni dona kan nula hi alo zam palange keiman kalo tim sa do nim ni ati le ta thunga Mr Wang chuan adikalom hantan masata che Mr Jangbo wen hantan masaro se atita a Jangbo wen chuan hantan ta a an advertisement chu rampum pui huapin Chinese style ti changtun le zwal chu antum berani ti thu soin ramdang mi te pu in kan ram ku chua ka ni ti an shat ngal thei tura kan ram thil film leng chem ngal turin hebren hian mi puite kan thong do na ni a han ti kwal do a Mr Wang chuan achale mai ati chara Yeshua ni chu som vele ta Yeshua ni po a han zam de do na bula han tan ve ta a Binshel milk tea fakna tan hian ke ni pu in Chinese style design thawin kan ron kalpuya amai ro chu Chinese style kan tar lan dan ero Mr Jangbo wen style nen chuan adang lam dai thungani tunla ya fakna shanga mi puite hip thei zongin Chinese style design alar em to shima ke ni chuan style ngor ni lawin Binshel milk tea siam na manrua thingpui mun le thingpui fe siam na bulber kavatlo a chu chuan ngai dan tharmin nei tira kan artist Jiru Singh hi amun nge ya vakal sela thingpui siam na muna chuan ama nge in thawa those video toy te te po siam ni sela mi puite nan ngai hlu le zwalanga Binshel milk tea ni na dik tak chu a fe le zwal bokanga a in tu ten an ina piangin an mitla a cham reng bokang a hanti a Mr Wang chuan avatui omdon ve ati ngal sata a phur puya ni ti a shat le bok jangbo wena mang ang chu ron ding chuak li a voina helai hmuna omte hian in shia ta na tul thil pakhata omani Mr Lizenan party A le Miss Yeshuan party B ti hian in lai chin na thuk riawan nei nia ati tamai Zenan chuan chutiang thil chu kan company na ti boy thei ani leinim Mr Wang sha da soi chi po ni lo chu ati tangala an bo rak a chok boy man thelani
zenan chuan po cha tum eng ang ma se jangbo wen chuan ngoi chu du chuang lo li zenan hian 888 te hi apuina sa ni tum nei ranin thil ti ni chu thil chu ka hriat na chu ni thum chung chol la ini zin ni lom ni tiro director li na thila zin chuak ni si lavin khati lai kan miss yeshwani ne na ni lom ni an zin kha atita mia maya Mr. Wang po amela dik tatlat law zenan chuan engemaw soi tumin adin don vele chuan yeshwani chuan aron din thua tangota o adikani director li ne na hian bin shell milk tea chanchin zirchan ka du thu soin thingpui hmuna zirchan na nei tura min kalpui turin ka ngen fowa ka ngen na min ngai pui mo sakin huna in siam thei shamani in ngai zon na le in lai chin na dang wang ani lawa katan in zirna ni baka director li tan endik non le na hun ani pa buk aron ti veta a jangbo wen chuan endik nei ti mo ti ina nui zat khop maya yeshwani chuan bin shell milk tea bur khat siam tur hian thingpui na engzat nge chuan so nga ya chu tiang tur chuan eng uncle mangin nge chuma ngai ti sha em ati ta mi a jangbo wen chuan designer ani a chung zong zong ti chu shiat a chul lo thu ina chang ve thunga yeshwani chuan I shiat lo chuan so thingpui hmuna thok te pho so itluk mi alo ni chu ati ve ta sak saka Mr. Wang chuan jangbo wen ithuron soikha kan design nen hian in kung kai na eng ma nei love he boy na hi khoya ma soi chua ni su se ati ta ngala zenan chu lom ngei mai Mr. Wang team ni te chuan an plan an soi fia ve ve ta boka idu tu sam I mureng rengem han soi ve ta che ati thua ya Mr. Wang chuan jangbo wen ava ena bowen po in be se nei takin alo en let ve ngala Mr. Wang chuan yeshwani lama hoi le a 888 lama ka thian te u arang lamin in na chun chomang che u ati ta hlol mai yeshwani chu ahlim tak zeta lom thu a soi ngal mol mol boka hlim le nuam ti takin an ron chuak sap sapa chuti lai chuan zenan ron kalin a Mr. Shu thil pakhat ngen le du che ka neya atili a Mr. Shu chuan o again ni soiro alo ti vata zenan chuan soiri ka shedeu si avashi rutangota yeshwani hi kalau ho le lo kang chu avati su a Mr. Shu chuan o chung chu ho ti po ngai kherlo chu kan peng che yeshwan ron let man mo ngai lo o kan kalania ti inan kal san ngal dia ka tianu chuan mak ti riau na nei tatlat zenan chu han en china yeshwani a en le a chu tiang chuan an pani chuan a en ton chen tamai zenan chu han thlek ngun zwal deuh bika zenan chuan ti turila nei mi ati zewa a o ti tur ka nei na ka nga lu tu ko lom le ti in akal san zui ve ngala zenan chuan a itan thil thatak mai ka ti sak bok che a enge ka hlo don an ti nge ya yeshwani chuan enge du ti in zenan chuan yeshwani bengbula chuan spicy pork brain ke edu ati sapa an pani chuan zanria chuan kil dun ta nge ya chulai mun chu voksa tuina berani thu chu zenan chuan a soi mel mela yeshwani chuan an va siam tui ve a engtin nge he dor hi sha zo ka a han ti chuan zenan chuan tun ma chuan heta hian ka kal zia thina lom ka kal lo na rele to veo zo ka ati ve maya chuti lai chuan miss hu ti ri an sheta zenna benga ver ngal zara ava khoi chu me chepa ka ta mu a waitress chuan I local animo zenan po local sin ati chuan aron hoya anin mu fu ta chata chunu churon lutin zenan chu aron beta ngala zenan chuan
kanin hmu lo na reita hle mai ati zui ve a chu nu chuan ka ron zom ve mai don chu sin puin ti lawang chu moti in aron thu ve ngal mi a an ti tui lai to maka chu nu vek chuan he dor hi kan kal zian a hmun kha nia sha chwa tur thil atam hle mai ati sapa zenan chuan a mela chuan she om ti na riawa nei ni ti alang chuak ta ngala yeshwani chuan chanu kan mi mal nun chung chang kan lo soi lai takania avati a chunu chuan ani mo ka thiam lo ani chu hu yan ni kanya li zena na chanu kani ti in yeshwani nen chuan an han in chi bai ta a kan mi mal nun chung chang theu chu kan soi ho le donem ni ti in zenan chuan yeshwan kalang ti in a thau ngal mi a yeshwani chuan enga tinge engma po kan lei hle nem ti in zenan chu azui chuak ve ngala